October CC meeting khanin tichuan kei a hminga upa ber tawngkam thiam lo ber mai aw tham ri re te hi sawi turin han ruat leh nghal a, ka hnial phal bik lo va, ka rawn sawi dawn a ni a, sawi tur hi a tam si a, minute 15 chauh hun ka nei bawk si a, chuvangin khawngaih takin min lo ngaihthlak sak anga ka tih ka tawng pelh deuh pheng phung mai thei a, min lo hrethiam bawk dawn nia ka lawm e. Awle. Khi khi Mizo United Methodist Church Maryland kum 20 cham lawm ta maw e vawiin November ni 12 kum 2023 ani. Tichuanin kan sawi zung zung anga kan meeting hmasa ber hi kum 2003 November ni kua ah a ni a, kan meeting na hmun chu Pu Lianthuama leh Pi Lianzuali te inah a ni. Tichuanin a kal chi awm ma kan ngaih zawng zawng te kan sawm a, chumi zingah chuanin mi hei zawng mi pasarih te hi i kan kal thei a ni. Aw i kal zung zung mai ang aw. Tichuan hemi mi pasarih te hianin engpawh ni selangin Baltimore, Washington, United Methodist Kohhran hi i dawr phawt mai teng kan ti a, kan va dawr a, kan chanchin te min lo zawt a, a kum khatah aw chawlni vawi khatah mi 20 vel te chu inkhawm kan tling ve thei ang kan ti a, tichuan kan pastor hi a qualification te a tling em tih te an lo check a, chutianga kan indawr a engkim mai kan sawi hnuah thlaruk hnuah chuanin anmahni Thlazar hnuaia Kohhran Fellowship pakhat ni turin Mizo United Methodist Fellowship ni turin May ni 23 kum 2003 khan hming kan lo sign ta a. Khita tang khianin kan Kohhran din kum hi kan chhiar a, mahse tunah chuan LGBTQ vangin United Methodist kan chhuahsan tak avangin khimi atanga chhiar tawh lovin michina kan meeting hmasa ber kum 2003 November ni kua kha kan Kohhran din kum atangin kan chhiar tak avangin vawiin hi a cham chiah chiah lo nia hetiang hian hun kan hmang ta a ni. Chuan hei hi tute nge in hrian ka ring a, Kohhran kan han ding ve a, thla khat vel lah chuanin nula tlangval kan neih chhun kan chhuan vawr em em te pahnih an inkut suih ta hlauh mai a, kan lawm tak meuh a ni. Vawiin kutin veng teh ang. Vawiin hi naupang lam pawh tan rawn thu turah ka ngai a, an nupan kan din tir dawn emaw kan ti hial a nia, mahse an rawn khawm ta si lo va, pa ber chauh chu sawn inkhawm i din tir tawh lo maw eng aw. Chuanin naupang baptisma chantir tur neih hlan kan nghak hlel em em a, tunge ni en rin? Hei hi aw Pu Chalchhunga te fanu Rebeki a ni. Hei hi kum 27ah baptisma a chang a, kan lawm em em mai a ni. Awle i kal zung zung mai ang. Hei kan member kan than chho dan hi hetiang hianin ka rawn tarlang a. Kum 2003 kan han tih tan tir khan kan pastor te chhungkua dan te telin an vaiin nen keini michina kan han tarlan tak pasarih te nen khan mi 13 chiah kan ni a, heti hianin kum tin mi 10 zel kan pung a, kum 2007 chuan tlemin kan lo pung tam deuh a, tichuanin Refugee program te kha lo awm chho a, Pathianin mal min sawm a, member kan pung chho ta zel a, kum 10 kan lo nih cham kum 2014 chuanin 253 lai kan lo ni chho ta a. Tichuanin an han hre chiang a, state dangah khanin ei in zawn te a lo awlsam a, in luahman te a lo awlsam a, living cost kha lo hniam tak avangin a min pem san ta zel, min pem san ta zel a. Chuvangin tunah hei kum 2023 ah chuanin kan phak ta lo mi 260 vel kan ni ta a ni. Mahse Kohhran kan hlim em em a, kan nuam em em mai a ni. Tichuanin Pathian khawngaihna zarah rawngbawltu pawh pathum kan nei a. Hei kan musician hianin hla kilak dan te a thiam avangin kan biakna rawn khawm zawng zawng hianin Inbiak na inkhawm a nuam, hlasak a nuam hi an ti vek a, kan van em em mai ni. Tunah phei chuan hei Jude Pastor thlarau mi tak te kan lo lei kan lo nei leh ta zel a, lawmawm tak meuh a ni. Tunah hianin Reverend title nei thei hi an ni pathum bakah hianin midang pathum Pu Dawla chhiar hianin an vain paruk kan nei tawh a ni. Kan han ropui zia chu Pu Dawla hi hianin In evangelist pakhatah min chhiar ru a tih ve avangin kan member zingah khianin a tel ve a ni, mi 215 zingah khan maw? Tichuanin hei department hrang hrang aw Department hrang hrang i kan nei a, heng te hi a mal te te a kan hmasawn dan leh a hlimawm dan te i han sawi chak awm viau hun kan nei tlem vangin kan sawi tawh lo mawi ang e khi mit a kal duai duai mai. Pavalai erawh chu lal sawi lo thei ni lovang, nizan an hla zir te kha a ral tangin kan lo en a, kan hlim em em mai a ni. Awle i Pathian hnenah hian lawmthu sawi lo thei kan ni lo, lawmthu i sawi hmasa teng u. Hei E, kan pastor pawn a sawi a, Pu Enga pawh khanin Facebook ah te rawn ziak a, e, America rama Mizo Kohhran zawng zawng mai hi a kan lo keh vek tawh mai a, Indianapolis ia e, Mizo Christian Church bak hi chu kan keh vek a ni. Mahse chutih karah chuan keini hi Uber chan changin a keh lo ber pawh chuan kan hnen atang hianin advice engmaw vawn ni thleng hianin e, kan pastor hnenah hianin min la rawn dil a, keini erawh chu hlim takin hei ti hianin kan la kal chho zel hi A lawmawm em em a ni. Tin, chu chu a chhan leh vang eng nge ni ang tih hi ka ngaihtuah dan hi in ngaihtuah dan a ni ve nge nge ni lo tih i ka hre lo va, i ka sawi dawn a ni. Chu chu eng nge ni tih chuan Methodist Methodist Kohhran thu uar palina hianin famkimna Christian eh famkimna eh perfection hei hi an uar em em a, chu chu eh Tahan lamah te pawh khan an uar a, keini tlangval ve lai te pawh khan an sawi a, chung zinga a uar zinga mi kan hmuh theih eh chu hei eh Pu Lianthuama pa Pu Thankima te hei Pu Thangzika te te hi an ni. Eh tichuanin chung An uar chu a ngen an thupui tih chuanin Pathian thui hriat chauh ni lovin kan nunpui tur a ni tih hi a ni. Chu chu anmahnia Pathian malsawmna chutiang khatiang tia han sawi tur awm lo mah se, an fate kal zel atang hianin kawng chi hrang hrangin malsawmna kan lo dawng a ni. Chumi zingah chuan hei Pu Lianthuama te nupa an nih hi. Kum 1000 95 Pu Thuama hi USA lo thleng ve tawp a, unau chhungkhat thlenna tur in pawh nei lo. A hmelhriat ngai miah loh Seven Day Pu Thanglian tenah an thlen tir tawp a, a tih thiam tawk chu a thei ang tawk a mite tana tlawm ngai taka e a thei ang a hriatna zawng zawng leh a tha zawng zawng a tanpui kha a ni tawp mai a ni. Chutih chuan hei helaia MN nula E chhuanvawr pi zual i an nei thei tlat mai te hi engvang nge tih kha ngaihtuah tham a awm a ni maw? E a pa Pathian thu duh zar a niang tih hi kei chu e ka ring tlat a. E tichuanin e an inah e in ten lo neih takah chuanin kuam atanga thleng hmasa a hei e Pu Zonunsanga te, Pu Sawmte te, nula, Hlumami te leh mi dang dang te pawh hianin an in an rawn pan a, hei Pu Dika ngei pawh hi an inah ipte a bang a ni. Tiang chuanin an lo tangkai em em mai a, Kohhran kan han din ta a, Kohhran kan din pawh chuanin an inah kan meeting a, thlaruk chhung tawp biakin kan neih hma chu an inah kan inkhawm a, tichuanin kan meeting apiang pawn an in bak a awm chuang lo. Innei awm chhun an ni tlat a, tichuan ei leh in zawng zawng pawh kha anmahni khanin, anmahni senso khanin min hlui vek a ni. Chung zawng zawng avang chuanin hei i Methodist Kohhran hi tluang takin a lo ding chho ta e ti ila e sual lovang. E chu chu chutianga nu leh pa te nei chu kan zingah hian sawi tur tam tak kan awm. Kan Church Council Chairman te pawhin nu leh pa te pawh kan hria, teng chuan mal te tein han sawi dawn ila e vawiinah kan sawi seng lovang a. E kha kha duh tawk mai dawh ni la. Tichuanin hei e Pu Thangzika pawh hi a awm a, Tamua kan awm tlan lai kum 1000 leh e 976 77 bawr vel tichuanin hetiang hian America ram mah ka awm ang tih hi a ngaihtuah phakin ka ring miah lo. Tin, e Aizawl E DC office ropuia ka fapa hianin officer hna thawk ang tih te pawh hi khatih lai khan a ngaihtuah phakin ka ring miah lo. Mahsela Pathian thu anga nun a hlawk zia chu A ngaihtuah phak bakah Pathian hian lo hruai zel niin kei chuan ka hria a, hei vawiinah lei leader ah kan hmang a, a tawngkam thiam dan te kha fak pawh ngai lo maw? Kan hriat sa vek a nih tawh kha, khatiang kha a ni. Tichuanin sawi hmaih miah loh tur pakhat hei kan ti leh zawk ang e, aw tute nge in hria em khi? Kan pastor te nupa an inneih lai thlalak ngat mai kan dil ngat a nih hi. Nia, ani hi a pa pawh i a chanchin sawi tur tam tak a awm. Pu Kap Mawia nia miau hla khawn awm a, a Pathian thu duhzia leh a Pathian thu Bible a ngaih pawimawh dan hi sawi tham a awm a ni. Mahse, vawiinah kan sawi i hman lo vang. Chu chu ani hi kum 1990 USA a lo thleng a, helaiah USA rama Methodist awm dan te a rawn zir chiang a, a hre nasa em em mai a ni. A thusawi pakhat Ka hriatnaah chuan tun ang hianin USA hi lo thleng hmasa in thil awm dan lo hria ni ila, Kawl ramah khanin Wisilen Kohhran an chhuak lo vang a ti hial a ni. Aw chuteng khawp chuanin experience a lo nei tawh a, aman min hona atang hianin Kohhran pawh e kan thang duang nasa em em mai a ni. Tichuanin e Kohhran kan han din tan tirh michina kan han tarlan tak kum 2003 e Kum 24 i ti mai, pali i ti mai ang. Khat atang khanin part time in a thawk a, hemi United Methodist Kohhran hianin kum tin pastor hlawh tana cheng sing khat i min tanpui a, chu chu kum sarih chhung min tanpui a ni. Chumi atang te chuan part time in thlatin cheng 10,000 hlawhin Kohhran a enkawl a, tichuanin kum Sarih chhung vel chute enkawl hnu kum 2010 vel khanin full term ah kan hlang chho ve a, full term kan hlan pawh chuanin hemi ram full term pastor te hlawh ang hi min pe suh u, hmun lia then a hmun thum chauh min pe ru tiin chuta tang chuan hmun lia then hmun thum chauh lan vun ni thleng hian chutiang chauh la chuanin a thawk ngar ngar a, increment Hlawh pung, hei helai ramah chuanin inhriat angin kum tin hi hlawh hi a pung thin a nia. Khatiang pawh kha a la duh lo. I bul tanna ang ngat khanin i a la kum tin a ni. Chutiang chuanin i min enkawl a. Tichuan amah hi a tlawm ngai em em a, member zinga tanpui ngai zawng zawng hi a chhuna zan hian a tulna hmun apiangah hianin a tanpui tanpui tur an peih reng a tanpui thin a ni. Tichuan Kohhran rorelnaah pawh ni selangin ama duh dan kha a tam zawkin a tha kan tih loh chuanin a tam zawk duh dan ang khan lungawi takin min hruai thei zel a ni. Tichuan inngaitlawm tak mai a ni a, Lal Isua Krista mizia inngaihtlawmna kha a phur tel a ni hi ka ti mai a. A hei, an kan han che sual palh deuh te pawh hianin e, ai vawiin chu pastor ka chhun leh ta a ni, kan ti fiamthu thin a, biakinah pawh hianin chutiang i fiamthu pawh kan thawh ngam khawpa kan nel min ngaitlawm a ni a. Chuvangin chutiang pastor in min kaihhruaina leh heta kan pa te hovena Pathian thu anga i nun hi e hamthatna a ni. E Lal Isua chuanin e ka Pathian thu hria zawm te hi mi hamthan ni a tih kha e a tak hianin e kan dawng chho ta zel a, vawiin hlim takin e kan lo thleng ta a ni tih hi e ka sawi duh a. Chuvangin Vawiinah pawh hianin hei Silver Jubilee kum 25 te pawh hi kan la hma hma bak a ni. Chungte pawh chu engmah hlauthawng miah lo a, hlim tak leh tha taka lawm theih i tum ang u. Kan Pastor hianin a Kohhran chamlawm hi ropui taka lawm pawh hi a tha lo, Setana a rawn che thin a niang. Veterian pawh ei Pu Dawla te i pawh kha an kum sawm cham an lawm a, an hlim em em a, an a kum lawm Pu Tia te an chhuak a, chutiangin hei Seven Day unau ho te pawh an han han ti a, an a kumah an inthen leh a, keini pawh kan han ti a, 2014 khan kum sawm kan han lawm a, an a kumah Pu Biakchhawna ten min chhuahsan leh a, chutiang chuanin hei hmun dang dangah pawh chutiang Chuanin an inthen zel a ni. Chuvangin kumin chu hetiang hianin i ti mai ang u, Pu Hruaia'n thu sawisel a tawk a ni mai e a tih tak avang khanin hetiang hian kan ti a, amah chu ruai erawh chu i thleng u kan ti a, ruai kan theh dawn ta chauh a ni. Amah erawh chu chutiang pawh chu hlau lovin michin kan sawi ang khanin Lal Isua chuanin hei, Aw, hetah hianin Lal Isua chuan engtin nge tih tih chuan, Mitin heng ka thu hria a zawm apiang chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin tur a ni, a ti. Chutiang Lal Isua thusawi anga kan zawm a, kan awm phawt chuanin lungpui chunga kohhran. Nghah kohhran sak maw? Thli pawh, thlipui pawh rawn tleh sela, chhe lo tur, a in eng emaw harsatna boruak chi hrang hrang pawh lo thleng sela, nghing lo tur, chhe lo tur a ni tih hi i hria ang u. Chuvangin Pathian thu hi hriat mai ni lovin a takin nunpui ila, zawm theuh ila, Silver Jubilee chu hlim takin hmang turin tun atang hianin hai ta thiam nghal ang u. Lalpan kan thusawi te tha la awm chuan hmal min sawmsak rawh se, ka lawm e. Lawm e. Tunah chuan kan Pastor Rev. Doctor Biakchhunga Pastoral Prayer leh Lalpa tawngtaina nei turin kan lo sawm a, chumi zawh chuan skit a awm dawn a, khami a nei tur ho kha lo inring sa ula rawn chhuak turin a tawngtai zawhin rawn chhuak nghal mai dawn nia. Kan upa Pu Hruai nge nge sawi takah chuanin nia khami enge ni lawm chungchang kha ngaihbel tur ang deuh khan a awm ve a, sawi hmaih pakhat a awm chu nikum lawk khanin kan Indian la Mizo Methodist pui te pawh kha An kum sawm ropui takin an lawm a, hei kum inah hian ti hian in then leh a, khatiang khan thil kha a awm ve a, hlauhthawnna te kan nei mahse hei chu khawvel lam thil mai nia Pathian lah innghat ila, Pathian nih min hruai zel ang a, 25 na te kan thleng thei nih chuanin Pathian khawngaihna a.